Tudrung chu ko vela in Vietnam thlak pui te kalo soile don ni cheese rolling England na Gloucestershire Cooper Hill chuan an hun oi dewa chuan cheese chu an telum thina chu hen ti siangna tal te chuan cheese an ti lum ro chuan cheese chu man ma saber ni tumin oi na taka chuan athlak tak chuan in tla siak sup thina ni in liam te ponom nual thina ni ome ngil taka thlak chu a harwi warin nom wife caring Finland na sokar javi a chuan hei ti siangna talmi pa te chuan an partner mei chia te chu puchungin chirdia ga tele mun har sa tak taka chuan an partner mei chia te chu thlo mi lovin am putanga ya chu da tlan chakber mi pa chuan a mei che putwei tang ve a savom in chin dong thina ni to wrestling England a chuan in kutbu nang chi hian ke zung pui wrestling an nei thina hei ti siangna tal te chuan an ke chu ke zung pui ka ve a chuan in koita tirin in tibet ma sa thei zok chu chakan ni thina ni nang heng ka soita ka ten tel ve ta la engi itel sak ber le athlak ti ber kha comment lamai lo sei ve do nia ole video dang hu nom tak tak mu zel theina na sira like le ko subscribe comment lo pe sak le ko ya min lo share sak bok tu len ko ina karon dil tak me ani